putomate chung kwa chu chol mangin anjin chuaka anu pui emi le afapa David le afamasa Jessica an hruai bok Jessica hian anu lalnu hron emi chu angai na lo viau maya apa hian anu thenin nupui dang aneya anu hron nen hian anin kar a thalutuk lova emi eroin apasal famasa Jessica chu a en rang chuang lo chungkwa in Africa khomol puya ramsalian le rol zet mu tumin anjin chuaka an chunga enge thlengdon an shereng reng lo ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don ni social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shra mang u jip chak taka chuangin ramsa an la mu ngai lo ho muturin an chuak ta zebra te chu mu in an fa te chuan an lom viau maya David chuan a camera phorin uluk takin a record bok Sailian tak mu in an chungkwa in mu nom an ti viau maya emi pon an zina boruak chu lum viau ma se ramsa an la mu ngai lo an mu awangin hreom ti na pakhat ma anei lo khuwa atlaya tomate chung chu hotel nuam taka cholin Jessica te unau po in fiamin an lim hle maya pula te chuan chengin midum kara khosak po nuam an ti ve hle zana niya tomate chung chuan an e ngai lo thil ein zanria an kil hova Jessica chuan a chau thu soin nula thretran ve to aniya apa bula chuan an chena in lama homai adu to thu an soya lal nu frodi chuan lo chang vatin an cham hun chung eng kim duan lok vek ani thu hrilin hole mai thei an ni lo thu an hrila Jessica nen chuan in hial thin rimin nu fa in hal tak an ni ve a an du zong engma in ang a om lo ani ber mai Jessica chu ti tawin athowa engma a eidu lo thu soin akal son daya apa chuan zuin a fanut leirol to chu thataka bia in an thlema ramsa danglam tak tak an mu tur thu hrilin a fanu chu a thlem lung oi thei maya anu puile a fanu anin mil lo miawa wangin pa ber toma pon ha thak ati ve thin hle atu kaniya toma chuan na man mo tho tur aneya wangin anu pui fanau te bula chuan an zinga atel ve man lo tur thu an hrila ama tel don lo ma se an tour guide Brian chu mi fel tak ani awangin toma chuan anu pui le fa te chu thatakin atha a pa ber tel lovin ram sa huai sar tak tak omnaram duaya an chuak don ta ani an tour guide Brian chuan an kalna chin le ramsa an muang chanchin chu a hril ngal zunga David chuan camera in alo record zela anin venan Brian chuan rifle thatak apai bok Brian chuan an kalna hmuna chuan sakei bak nei an tam em awangin film khur an ngai thu an soya avoi khat kalna ani lowa wangin zo tur kong thalai a hriat baka patrong mang thiam tak aniya emi le afa te pon Brian thu soi chu ngai nom ti takin an ngai thlave renga David chuan azun chu thu soin Brian chu ding turin an nge na Brian chuan an kalmek na kong chu a lo oma wangin din arem lo thu soi ma se David chuan atilui tlata Brian po chuan motor chu din tirin David azun ram thiar tur chu silai nen ven mai atum bok David chu motor bula zuntir mai lo chuan api a phul omna lam chu apan tira Brian chuan in venan rifle a hum ran mai Brian chuan David chu en rengin a bulloka sakei bak nei om chu a muta asilai chuan tin ngal vatin David chu sakei bak nei nu hrol ze thian se tumin achang reng mai anu emi le a upo chuan lo mu ve in thom dim takin an lo oma David chu puidu ma se pui ngai na an hrebik lo sakei bak nei chal hrol zet chuan David a le Brian chu ron mu ve in emi te chu an thodep mai David chu rang takin motor lampanin atlan ngal vata sakei chuan se tumin a bok David chu motor atlan lut ngalin Brian chuan a chan hima David a chanin anun a hlan ta ani an nu fathum chuan hlau thong takin an oma
pon lama chuan sakei bak nei nu pa in se tumin an hel reng bok nu ber emi chuan afate chu hnemin lau thong lo turin an hrila hanin hnem viau tum ma se ti vak ngai na a hrebik lo sakei bak nei nu pa chuan an tour guide Brian sa chu ein an se ri muara emi tanu fathum an lau thong tak zet ke pui chuan an chuan a motor dar thalang chu ti chiat tumin an nok thina ni ma sela chu ti mai chuan ati che thei mai big low emi chuan a pasal chu call an tuma ni ma sela signal a om lo awangin a call tlang thei hau lo mai David ate unaw chu thlabar takin an om duna nu ber chuan a thei ang to ka hnemin lau thong lova om shram turin an hrila an pa an betlang thei si lova sakei bak nei chowa an tangmayang ti hlawin an phili boi ve khop mai sakei bak nei chu an motor chunga chuan chuangin emi tenu fa ho an chi ai le ta sakei bak nei chuan emi tenu fa za chu se tumin motor chunga lu dan kong adapa motor dar thalang te chu atin hriam takin a hai ri hrui mai sakei bak nei chu an motor ma chukin emi tenu fathum chu chil thlitladu adu hian a thlira emi chuan afa te hne na ngoi renga om turin a cha ve bok ngoi renga an om ta ka chuan sakei bak nei po chuan ti ngai na vak a hrebik lova emi te chuan a motor chu kalsanin emi tenu fathum chuan thok lak na hun tha an nei ve ta emi chuan afa te hne na ngoi renga an om chuan an him tur thu hrilin a pasalin aron zon hun chu nga mai a tha in a hria a Jessica chuan Brian silai chu mu in char arota sakei bak nei ho chu ka adu bok ni ma sela nu ber emi chuan afanu chu thu hrilin sakei bak nei nu pa chuan se tuma an vilreng thu hrilin an chuak ani vai chuan silai po an charman lo tur thu an hrila sakei bak nei nu pa la chuan Brian sa an tem ve zuk to a mihring satui zia hria in emi tenu fa chu se tumin an chua hun an chang ve bok toma chuan a hna chu thok zovin anupui fanau te nena an thlenna hotel aron thleng ve le to a anupui fanau te chu an ho to ringin an la ho si lova ngai that lo na ruk anei ta khuala chu athim teu to sia anupui fanau te chuan to sualan to ringin ngai ven atum bok emi tanu fathum chu motora chuan an latang renga khuwa chu thimin sakei bak nei om na chin po an hre to lo nu ber chuan an chuak lo ani chuan an him tur thu soin Jessica chuan an motor light chu an ona sakei bak nei hrol zet chu an motor ma ading reng mai afa te chuan sakei bak nei chu an hlawin ngai ngam takin an om thei lova David a phei chuan hlau hle in anu chuan atong thlamuan ve a muhil tura hrilin chan chuak tu polamin atuk khuwa awar chuan an ron chan tur thu hrilin afa te chu a hnem ve bok toma chuan an thlenna hotela staff pakhat chu bia in anupui fanau te chin a hriat lo thu hrilin zon mai an ngai thu an hrila hotel staff zinga pakhat chuan zan khothima an che chu theilo thu hrilin toma chuan pasal tha pakhat a hmel hriat ni bok fota chu kholin an bia a anupui fanau te chin a hriat lo thu hrilin zon pui turin an nge na fota chuan ruapui van on asur tur thu hrilin khuwa awar phot lo chuan che chua chi ani lo thu in a changa ramchin hreve lo toma mang a ang tak zet emi le afa te chu motora chuan an mu hila ruasur thom chuan David chu ti harin atui a hal ema wangin ruatui chu in antuma motor kongka a hongta emi chu harin thom dim takin afa pa motor kong khar hon chu a khar le vata motor dar thalang chu ti thla in film khur takin ruatui chu an do a an chol hal zual pui po a re ve ta atu khuwa awara chan chuak tu polam chuan tomanu pui le fa te chu helicopter manga zon antuma an helicopter chu atet ema wangin mi panhi chi an lenga toma chuan kalvedu vioma se aleng ve lova anu pui zong tu te chunga chuan arin na a nga mai angai le ta hotela chuan kirle in for the chena chu mei chhne na chuan an zota
for ta puina manga anu pui le fa te zon chu atum lui tho mai emi tanu fa ho chu ron lang le in David a chuan motor cha bi a muta ambul naya sakei bak nei mu tur an om mai lo awangin emi chuan cha bi chu lak atum ta ani motor atanga chuakin film khur takin a che a sakei bak nei chuan se tumin a chang ve bok emi chuan chabi omna lam chu panin rang takin ala thuta sakei pon se tumin a veta emi chuan motor chu panin alut man hlova sakei chuan se man lovin an motor chu asu cheloi eloi mai emi chuan motor chu tinung ngalin chi ai takin a khal chuak nga lovata an hlau thon ema wangin kongmu mala po an tlan theilo emi chuan motor chu khal thalei theilovin an tlan chaksia an motor ke malam chu khuara lutin emi tanu fa an che buai le ta ani toma chuan Crawford chu va mu in anu pui fanau te chin a hriat lo thu hrilin zon pui turin an nge na for ta chuan lo narma sela toma chuan anor lui baka sum thanem tak pek atiama for ta po chuan toma nu pui fanau te chu zon pui atum ta ani emi chuan motor chu tlan chhuat tir tum viau ma se atang nget sia tuna zet zong emi le afate an beidong tak zet toma le for ta chuan emi te hniak chu chui an han tuma ni ma sela zan lamaru asura wangin an chui thei hau lo mai an hniak zong zong chu ro in nan re vekin emi te omna chu an chui ri stop ani helicopter atang chuan emi te nu fathum chu an zong ve renga ni ma sela an mu mai thei bik lo helicopter ri chu emi te chuan lo hre ve in an himnan an mu thei tura lo om chu Jessica chuan adua emi chuan motor chuasan lo khapin a fanu chuan atilui tlata motor chu chuasanin helicopter khaltu te chu an au thina ni ma sela helicopter chu thlok liam manin emi chuan rang takin a fanu chu apo ve ngal bok Jessica chu beidong takin atrapa anu chuan lo hnemin an lampanin ke pui aron tlanti an hrebok tlan chiat po tum lovin ke pui se hun chu an ngak topa sakei chuan ron zuanin pasal thapa ni in sakei bak nei nu chu an ron ka phlau mai emi tanu fa chu an lom viau maya tuna chuan an dam kho chuang nge an ring bok pasal thapa ni chu biak an han tum thina ni ma sela an trong a hrana wangin anin belok theilo emi chuan pasal thate chu bia in tranpuina an nge na ni ma sela pasal thate chuan an trong an hriat thiam lo awangin an sakei ka la no pang tak vun chu an lip mol mola emi tanu fa pon ti ngai na vak an hrelo Jessica chuan zaizirin tui omna chu an zota mi hang tlangwal chuan tui omna lama chuan hruai tumin anu chuan kal lo turin an tia ni ma sela Jessica chuan anu thu chu zom du lovin mi hang rol thar chu azuita an sakei thala kha apui ani si lova an ma nei se reng thei apui pahni an oma wangin Jessica chu anu in angai tu hle tui omna chu thlengin a film lo viau maya nu viau ma se in tur dang a om miau lo awangin Jessica chuan tui chu a thei tok a tam a inta abula sapel tu hne na chuan anu le naw tui a hon na tur dilin chu pasal tha chuan a chu an pe a tui chu thalin silai puak thom an hrele ta rang takin an motor omna lama chuan an tlan ngal vata Jessica chu motor chunga lutin tui omna a hruai tu pasal tha chuan a thiam pa angai ven ve bok anu le anaw chu tui pe in Jessica huaisen na awangin dang rowin an om lova tui an intaka chuan beise na thar an nei le ta ani tomale a thiam pa po chuan emi te chu zong ve zelin sakei bak nein a beiti an hretheya toma chuan anu pui fanau te chu himdama mu le beise na anei to lo an thian dun chuan mei chemin khuwa athima sarang tak tak tamna hmuna om an ni awangin in men chok an tumbok emi tanu fathum ron langin sapel tu te awang khan an thla amuanga zan masa ai chuan an hoi herpo azang khai deuh
thamuang taka an om lai chuan sapel tu pakhat kha ron thlengin a thiam pa sakei bak nein an se hlum thu an soya keipui chuan ron zuin motor dar thalang chu atike a aril tram em awangin mihang pasal tha chu a se a pon lama chuan a hnuk chuak ta emi tanu fa chu an chi aina sa viau maya motor hnung lama chuan om khomin sakei chuan a se tak sa chu a kham lo mayang ti an lau tak zet atuk khuwa avara emi chuan keipuin ati chiat tak an motor dar thalang chu asit manga siam that an ngai thu afa te chu an hrila sakein aron beile ani ngat chuan an chan a chaw viau ang le tomate chuan ron zong ve zelin sakeina a ei bang mi hring ru ro chu mu in anu puile fa te chu toman angai tu viau maya dama mu le be seina po anei chaw to hle emi chuan motor thom hria in an chuana motor atang chuan a chuka a thom hria na lama chuan awin aban avaya a pasal le a thiam pa chuan an muta Ford chuan sakei a hnai ti hria in toma chu film khur taka che turin an hrila toma chuan ngai poimo du lovin anu puile fa te omna chu apan bok toma le kei pui chu anin machon taran mai keipui chuan zuan tumin Ford chuan aloka phlum man hlova toma ahim hri phot anu puite omna lam chu panin sakei bak nei chuan Ford chu bein a se hlum ve bok toma chu motor hnuai a lutin sakei bak nei chuan se tumin avil renga emi chuan afa te chu motor atanga tlan chuak turin an hrila an oil lik mang chuan sakei bak nei hal hlum atum ta a pasal fanau te chu chuak vekin emi chuan sakei bak nei chu a hal hluma tuna chuan an chung kwa in an him ta ani